se. Vawiinni hi ka lawm a zual bik em em mai a. Hei tun tum ka rawn zin hi hun hetianga chan hi ka beisei pha miah lo a. Khaw dangah state dangah Kawlram mission rawngbawlna hma la turin sawmna ka dawng a, ka zin kual a, thla khat leh tih a ni, ka zin kual tawh a ni. Tichuan Lalpan Kawlram mission tan rawngbawlpui tha deuh deuh min pe a, America ramah hian organization lian tak tak panga hian Kawlram tan Bible Gap Projects an ti a, Myanmar Bible Gap Project chuan eng nge a tum tih chuan Kawl ramah Pathian thu hre lo ten an hriat a, Bible nei lo ten an neih theihna turin project an siam a, chung pawl lian tak tak te chu One Hope chuan Bible Media Group tih te, tichuan Biblica hei Bible khawvela print tam ber te, tichuanin YouVersion hei phone ah Bible in download chuanin YouVersion te Chuan chu lo pakhat kha a awm leh a, aw, Faith Come By Hearing tih group chung ho chuan Kawlram tan an tawngtai nasa em em mai a. Helai Maryland ka rawn thlen hnu khan meeting kan nei zawk a, Kawlram tan dollar makta duai khat fund an lo raise a ni. Lalpa hming fir mawh se. Chu chu Bible Society te Kawlrama Kristian pawl lian te nena thawk ho a, Bible hi ram pumpuia semchhuah project a ni dawn a ni. Chu chu Lalpan chung vel hma la tura min tirhna niin ka hria a, tawngtaina nen beisei loh takin Lalpan chungte chu ka zin chhung min tihhlawhtlin sak a, Lalpa chungah ka lawm tak meuh a ni. Pahnihnaah chuan helai ka rawn thleng a, mikhual nih inhre rengin Pastor pa hian min lo welcome tha em em mai a, eng pawh ni se hei A ka hun a nia, i rawn zin lai ni sia, ka hun hi nang hmang mai ta che, min han tia ka inthlahrung viau nan amarawh chu Pastor pa ina hun min han pek ah chuan ka lawm em em a, vawiin ah hetianga kan hmang thei te hi bialtu Pastor chungah leh member te, upa te, Kohhran Council te chungah pawh ka lawm em em a ni tih kha kan sawi duh ni. Le vawiin ni hi Pentecost ni nia, Chuvang chuan ka thupui thlan pawh hi Thlarau Thianghlim a lo thleng ti ni. Tichuan, Tirhkohte thil tih bung hnih chang khat atanga chang 13 kha kan target chu kan innghahna chu niang a. Tichuan, hemi thu ah hianin a hranin ka chhiar tawh lo ang a. Tichuan, helai chang khat te hi bung khat chang 14 thu hi ka rawn chhiar zawk ang e. Bunghnih chang khat atanga chang 13 kha chu sawi phahin kan zir ho dawn a ni. Tirhkohte thiltih bung khat chang 14 i lo ngaithla ang. Chung ho zawng zawng chu hmeichhia tute emaw leh Isua nu Mari nen, Isua unaute nen rilru hmun khata thenawm ngai taka tawngtaiin an awm reng a, an awm reng a tih hi a ni. Pawimawh hle awm e. Vawinia Pentecost ni a lo thlen dan hi a kan hria a, kan hre nawn awn awn thin a. Amah chu vawiin nia he Pentecost ni a lo thlen ni atang a lo thlen dan hi kan zir ho dawn a ni. Chumi Pentecost ni a rawn thlen dan atang chuanin, chumi kan zir chianna atang chuanin ringtu nun, thlarau nun, thuruk inthup zir ho kan tum dawn a ni. Pentecost ni hi Kan hriat theuh angin ka hlenkut ni atanga ni 50 ni chiah an hman avangin Pentecost, Pen tih chu 50 tih kha a ni mai a, chuvang chuan Penti kan tih khan chuan 50, ni 50 tih hi a hming chu ni tawp mai a ni. Chuan hei hi kum khatah vawi khat chauh hman a nih avang khanin khawvela Israel ram hrang hrang a awm te Bung khat kan en phei chu kan en phei chuanin ni hnuaia ram tina Israel mite chu an pung khawm a, a ti ngat a ni. Chuvang chuan ram tin atangin Israel hnam dik tak te leh hnam kai zawng zawng kha Jerusalem ah an kal khawm a. Chu chu heng ni hi Israel mipui ho Jerusalem ah an pun khawm tam ber tum a ni kum khat chhungin. Ni dangah reng reng Israel mipui hi hetiang hian an tam ngai lo tih a ni. Chuvang chuanin Pentecost ni hi a lo hlu em em a. Tichuan heng ni ah hian thlai thar Pathian hnena an hlan tur te hi an rawn keng thin a, chungte chu an hlan thin a ni. Tichuan heng ni ah hianin enge an tih ber kan tih chuanin Mosia kaltlanga Pathianin a dan a pek zawng zawng kha Israel mipuite an inzirtir thar thin a, hei hi intuai tharna ni tih pawhin kan sawi thei a ni. Chutiang chuan Pentecost ni hi an lo hmang uluk em em mai a, Thuthlung hluiah chuanin dan inpek thar nan te an lo hmang a, amah chu Lal Isua hun hnunungah chuanin Thlarau Thianghlim peka kan lo nihna ni lo ni ta ni. Lalpa hming fir rawh se. Chutichuan he ni hi zirtirte pawh kha Bible kan en chuanin Lal Isua kha vana a chhoh dawn khan zirtirte a ko khawm ta a. Pa ina a thutiam a pek turte chu a lo thlen hma loh chu Jerusalem hi lo chhuahsan reng reng suh u, Jerusalem ah hian lo awm tlat rawh u tiin thu a chah a. Chumi hnuah chuan Isua chu vanah a lawn ta a. Vana a lawn atanga ni sawm chhung kha zirtir ten an lo nghak tang tang a ni tih bungkhat chang 14 kan chhiar tah khan kan hmu a ni. Isua nu ngei Mari pawh a tel a, hmeichhe dang lam te, hmeichhe dang te pawh an tel a, zirtir te nen tawngtaiin Lal Isua ina Pa hnena thutiam Thlarau Thianghlim a rawn thlen tura kha an lo nghak ho tih kan hmu a ni. Pakhatna kan zir tur pakhat chu eng nge tih chuan Pentecost ni a lo thlen khan an zain hmun khatah an awm khawm vek a tih hi a ni. Bible chang kan chhiar ang, Tirhkohte thiltih bung hnih chang khat Tin, Pentecost ni a lo thlenin an zain hmun khatah an awm khawm vek a. Hei hi hemi Pentecost ni ah chauh an awm khawm a ni lo a, Lal Isua Krista vana a lawn hma khan Isua hnung zuiin an awm ho tawh a. Lal Isua khanin Pa thutiam a lo thlen hma chu Jerusalem chhuahsan su a tih vang khan ni sawm chhung kha pindan chungnungah beiseina nasa takin Thlarau tui halna nen, Lal Isua beiseina nen, van lama thil tih beiseina nen an nun an inpuahchah a, ni sawm chhung khan lo nghak a ni. Pum khatin an awm za tih kan hmu. Chu chuan enge min zirtir? Pathian thil tih theihna a lo thlenna tur hian maw ringtute hi kan inpumkhat a va ngai tak lul em? Inpumkhatna lo hian chuan Pathian hian hna lo zuk thawk thei lo nia mawle. Engvang maw? Inpumkhatna hi Pathian mizia pakhat, Pathian pakhat ni si a, mi pathumah Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim, mi pathuma te kha pumkhata insiam tlatin an awm a. Chu Pathian ze mawi taka chu ringtu nuna a lo lan chhuahna chu kan inpumkhatna leh kan lungrualna hi ni tlat mai a ni. Kohhranah thlarau thil tihte kan dawng chak a ni awm e. Thlarau harhna te kan beisei thin, speaker hrang hrang te kan zawng thin a ni lawmi, program hrang hrang te hi kan ngaihtuah thin. Unaute u enge pawimawh zawk? Kan inpumkhatna leh kan inhmangaihna hi a va pawimawh tehlul em? Thlarau Thianghlim zirtirten an chan theihna tur leh Pentecost ni-ah mi sang tam takin Thlarau Thianghlim an chan theihna turin thinlung hmun khatin an awm a ni zirtirte. Kan hnung lawkah khanin chanchin kan hria. Asbury Theological Seminary-ah revival a lo thleng a. February ni riat ni-ah inkhawmna chapal pangngai mai a ni an inkhawmna chu. An inkhawm zo a, nimahsela an inkhawm zo kha an ṭin mai lo a. Zirlaite chu thlarau tui halna neiin Pathian fak leh chawimawiin ṭawngṭai zawmin an han awm a, banzai reng reng an rel thei ta lo a. Chutichuan a hria piang an rawn pungkhawm ta a, February ni khat aṭanga February ni 23 chhun zan chawl loin Pathian fak leh ṭawngṭaiin Asbury, Kentucky-ah khanin harhna a lo thleng a nih kha. A lo thlen dan kha Pentecost ni mi ang chiah a ni. Zirlaite nunah khan tui halna ah thleng asin. Pathianah beiseina an nei asin. Vawinia Pathian thil tih mak te Thlarau Thianghlim hi chang tur kan ni. Thlarau Thianghlima Thuam thar nun neitute kan ni. Nimahsela kan nunah Pathian thil tih theihna a lo lan chhuahna tur hian chhungkua te hian nupa te lungrual a van tul tehlul em? Chhungkua ah Nu leh pa te leh fate inkara inpumkhatna leh lungrualna hi a va tul tehlul em? Chu nun tel lo chuan Pathian hi kan hnenah hian a che thei lo unaute u. Kan Pathian hianin pumkhat Pathian, Pa leh Fapa leh Thlarau Thiamliama mi pathum ni si kha Pathian pakhat anga awm tlat, hna engkim thawk tlang tlat an nih avangin chu Pathian ze mawi taka chu nang leh keimah chhungkua ah ngei pawh hian Kohhranah te hian Lalpan a hmu duh a ni. Chung nun chu a thlen dik hunah thlarau thil tih theih nei Kohhran hian kan lo dawng thar thin a ni. Bible-ah enge kan hmuh? Ngai teh u, unaute inngaih dial dial a awm khawm hi a va tha in a va nuam em! Lu a hriak hlu tak, khabe hmul a luang thla, Arona khabe hmul nge luang thla, a kawr fuar hmawl thleng pawh luang thla. Hermon daifim Zion tlanga tla thin ang hi a ni a, chutah chuan Lalpan malsawmna thu a pe a, kumkhua a nun tir. Pathian hianin engtin nge hna thawh thin? Pumkhata kan awm chiah hian Pathian hian hna lo thawk thin a ni. Ringtu nuna mawi lai ber chu unaute, kohhran pakhata awmkhawm te, inhmangaih dial diala lungrual taka thil kan thawk ho a, rawng kan bawl ho a, kan tawngtai ho a, kan inpumkhatna hi Pathian ina a hmuhnawm a tih ber chu ni. Lalpa hming firm rawh se. Chutah chuan a ni, Harmon daifim hian eng nge entir? Khawvel tlang zawng zawnga tlang sang ber Harmon tlang an ti thin. Chu tlanga dai tla reng reng chu a fiam mawi lutuk a, ral hla tak atang pawh hian han en ila a tla sur mai a. Diamond niin a kap a rawn et eng let ang mai hian a awm a. Chumi daifim tak tui chu Ni a rawn sang a, a tui a, a rawn luang a, Galili dil ah, chuvang chuan khawvela dil ah pawh Galili dil kha a fim ber ti a ni. Engvang maw? Galili dil a tui zawng zawng kha Harmon dai fim a rawn tui ral an nih vangin an fim tlat, an mawi em em a ni. Chhungkua kan mawina hi kan hausakna ah te, zirna kan hlawhtlinna ah te an lo ni awzawng lo a nia. Ringtu hlawhtlinna hi maw? Kan nungchang a ni. Christian success is not in what we have done but it is in our characters. Kan nungchang hi a pawimawh ber a ni. Chhungkua mimal ah unau te u. Chuvang chuanin hmangaih taka kan awm ho na ah hian mawina a lang a, Vawnia he kohhran chanchin kan hriat a hian thla in ti muang a ni. Kohhran in rungrualna te, rawngbawl hona in pek zia te kan han hriat hian a ral atang kan lo thla muang em em mai a. Vawnia te Mandalay a kan unau te tana thawhlawm kan han la ho te hi a van ropui em. Heng zawng zawng hi Harmon daifim Zion tlanga tla thin ang kha a lo ni ta a ni. Kan Bible ah pawh Lal Isua ngei mi pahnih emaw pathum emaw ka hmingah an inkhawmna apiangah chuan an zingah ka tel si thin a ti. Unaute u, Lal Isua kan zingah a tel thin a tur chuanin maw Mi pahnih emaw pathum emaw lungrual taka kan awmkhawmna apiangah Lal Isua hian min telpui a, min awmpui a. Lal Isuan a thil tih theihna kan zingah puan chhuah tum thin a ni. Lalpa hming fir mawh se. Pentecost ni ah Thlarau Thianghlim lo thleng khan maw pahnihna thil thleng chu hei hi a ni. An za in Thlarau Thianghlim in an khat. Chang thumna leh chang lina kan chhiar chuan hei hi kan hmu ni. Tin, leite amah insem darin mei angin an hnenah a lo inlar ta a, tin an chungah a chuang theuh va. An zain Thlarau Thianghlimin an khat ta a, Thlarauin a tawngtai tir ang zelin tawng dangin an lo tawng ta a. Pathian Thlarau Thianghlim chu Chang hnihna te kan en chuanin thlipui angin thawm angin a lo kal a, tichuan an awmna in te chu a rawn sawi nghing a ni. Khami thlipui khan enge entir thlarau zia entir mai a ni. Thli kan Bible a a chuan reng reng hianin hei hian thlarau a entir nghal a. Adama siama awm khanin nunna thaw, Hebrai tawng chuan zoe tih a ni a, chu chu thaw tih a ni a, thaw tih chu thli tihna a ni. Pathianin an thaw khum chiah chu thli chu Pathian thlarau tihna a ni. Chu thlarau chu Adama hnenah an lut chiah chu. Adama kha minung a lo ni nghal. Kha thli tho kha ni Ezekiel-ah pawh thli in ruhro a rawn chhem a, ruhro te chu an ding ta a, an vun te chu a rin thuam a, tisa te chu rawn khat ta a tih kha. Thlarau Thianghlim hnathawh chuan mithi thawh leh ni hi a la rawn siam dawn a ni. Nang leh kei pawh kan la thi dawn, mahsela Thlarau Thianghlim thil tih theihna in kan la tho leh vek dawn. Lalpa hming firm rawh se. Chu thlarau chu ni, chu thlarau chu hetah hian lei te, lei te te amah insem darin a ti a. Hei hi lei tak tak nilin symbolic Pathian thlarau chu lei angin a insiam ta a, lei te reuh te te ah lem a kan hmuh ang hian mitin chungah khanin a rawn inlar ta a ni, an chungah a chuang ta a. Engvang nge hei hi a tul tlat? Helai rawn pungkhawm tawngtai ho mi 120 pindan chunlunga tawngtai ho hi tawng chi khat hmang ho an ni. Israel, Juda tawng an hmang a, a then chuan Greek tawng an hmang a, chumi tawng hnih bak chu an thiam lo. Nimahsela, Pentecost ni a mipui lo kal khawm a hi ni hnuaia ram tin atanga lo kal khawm, Persian tawng hmang te, Greek tawng hmang te, Rome tawng hmang te, Maw? Tichuan ṭawng dangdang hmang ho an lo kal khawm avang khanin chung mite hnenah chanchin ṭha darhna tur khanin leite ah Thlarau Thianghlim chu insiamin mitin chungah a fu a, Thlarau Thianghlim a thuam thar an han awm chiah khanin ṭawng hrang hrangin an lo ṭawng ta a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Helai Bible chik thei nen ang u, ṭawng hriat loh a sawi miah lo, ṭawng hrang hrang a ti. Engvang maw? A hnuah kan en chuan a hnuai lam kha en ang u. Tawng hrang hrang an lo tawng tak avang khan ram tin atanga lo kal khawm Israel hnam zawng zawng khan anmahni tawng theuhin chanchin tha an lo hre ta a ni. Lalpa hming fir mawh se. Chumi chu a fiah theihna turin vawiin nia tawng hrang hrang kha pekin an lo awm a. Peteran eng tawng nge a hman kan hre lo. Johanan eng tawng nge hman kan hre lo, nimahsela tawng hrang hrangah khanin a huap tel vek awm e. Vawinia chanchin tha Thlarau Thianghlim a khahna hi tawng hriat lo emaw, hlim lam emaw, eng emaw ah kan lo ngai palh ang e. Thlarau thil pek chu maw chanchin tha puanna tura tawng hrang hrang a ni lo pek daih ni. Lalpa hming far mawh se. Chanchin tha hi mitinin an hriat theihna turin rawng kan bawl theihna tur zawk hian thlarau thil pek hi kan dawng a, thlarau thil tih theihna hi thuamin kan awm thin a ni. Thil pek tawng hriat loh te pawh hi thlarau thil pek zingah tel a ni. Thlarau nihna a ni lo a, a thil pek mai a ni. Tihdamna te hi thlarau nihna a ni lo a, thlarau thil pek mai a ni. Chuvang chuan unau te u, Pentecost ni ni bawk a thlarau theology, pneumatology tlemin kan kal ang. Thlarau thianghlim nihna hi eng nge? Pathian fate min chhinchhiahtu ni thlarau thianghlim nihna dik tak chu. Thlarau thianghlim nihna dik tak chu Pathian fate min chhinchhiahtu a ni. Kan Bible ah thawnhnih Korin bung khat chang 22 ah ani chu min chhinchhiahtu leh kan thinlung a zakhamna thlarau min petu a ni bawk sia. Pathian thlarau chuan keimahni thlarau ngeiah Pathian fate kan ni tih min hriattir ti. Chuvang chuan thlarau thianghlim in min chhinchhiahtu a ni. Pathian fa kan nihna min chhinchhiah saktu. Chu chu Efesi ah engtinge kan hmuh leh Thlarau chu ti Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u. Nikin ni ah chuanin amah chhinchhiah in awm kha ti. Chuvang chu Pathian chu chatuan thlenga min chhinchhiahtu Thlarau Thianghlim a nih tlat avangin kan biak Thlarau Thianghlim hi Pathian fa kan nihna, chatuan mi kan nihna, Pathian fa kan nihna leh van kan kaina tura min chhinchhiahtu a nihna hi a ropui lutuk. Vanni ah thlarau thilpek dangdang i dawng lo pawh a ni mai thei. Lungngai suh, Pathian thlarau i hnenah awm a ni. Lal Isua Krista Lal leh Chhandamtua i pawm chuan chu thlarau thianghlim chuan a chenchilh che a, chu thlarau thianghlim chuan a hruai reng che a, chu thlarau thianghlim chuan i nun kha a silfai mek a ni. Thilpek hrang hrang a awm a, Chung thil pek hrang hrangah chuan a zawng zawng kha mi pakhatah kan dawng vek dawn chuang lo. Karen ramah kan kohhran te hi tawng hriat loh te, inlarna te an dawng nasa em em a. Pastor ka nia, ka ka it ve em em a, ka chak ve em em a, an hnenah ka va kal a, tawngtai ka dawh a. Min tawngtaitu Karen pastor ho chuan tawng hriat loh vek khanin an chang a, an tawngtai a, inlarna te an hmu a. Ka chang ve thei ta reng reng lo mai a, ka mang ang a, Karen pastor pa, kan pastor pa ka zawt ta, Pu Joseph a nia. Pu Joseph, engati nge nangni in tawng hriat loh in chang a, kei hi ka ka chan ve lo. In tawng hriat loh chan a hi Karen ho tan chauh mi ka ti a. Kan Pastor Joseph a chuan engtin nge min tih? Saya, hotu pa, Pathian a i puitling a, thlarau thil ah Lalpan finna a pe che a, Pathian in a awmpui che a, Pathian thu ah leh thil tih kawng tinreng ah Lalpan a hruai harh tawh che a, tawng hriat lo hi i mamawh lo a ni. Keini ho chu lehkha thiam ve lo kan nia. Engmah an a chang hre lo kan nia. Bible pawh chhiar thiam lo kan nia. Min zirtirna ringawt hian kan fiah zo lo a. Chung mite hnenah chuan tawng hriat loh hianin Lalpan min hruai a, nakinah kan puitling hunah heng tawng hriat loh te a la bang ang a ti ta daih mai a ni. Aw, a ni maw? Chuvang chuan a changte leh a chang lote inthliarna ram a ni lo. A changa te pawh Lalpan tul tia a chantir a ni mai. A chang lo te hi kan mamawh lo a, Lalpan min chantir lo a ni mai. Lalpa hming fur mawh se. Thlarau thil pek hrang hrang a awm a, chi khat chauh hi kan uar tur a ni lo. Thlarau thil pek hrang hrang a pawimawh zawk chu hei hi ni, thlarau rah chu hmangaihna te, hlimna te, A van pawimawh em? Felna te, dikna te a van pawimawh em? Thuhnuai rawlhna te a va pawimawh em? Insum theihna te a va pawimawh em? Thlarau rah chikua. Kha kha Pathian mizia tarlanna nia ringtute kan nun leh kan mizia tur a ni tlat mai a ni. Chungte chu va pawimawh tehlul em? Unaute u. Thlarau thil pek hrang hrang a awm a, rah chikua erawh chu ringtu mimal tina kan rah tur chikua a ni tlat. Rah pakhat angin kan Bible in Greek tawng a inziak. Plural in a inziak lo. Thlarau rah pakhat ah chuan hmangaihna, dawhtheihna, ngilneihna, insumtheihna, thatna, khang zawng zawng kha i nun a rah chhuak tur zawk a ni. Kan nun a rah chhuak tur a ni. Khang te kha i ngai pawimawh teh ang u. Thlarau Thianghlim nihna pahnihna ringtute thlamuantu leh zirtirtu a ni tlat. Thlarau Thianghlim hi ringtute min zirtirtu a ni a, tichuan Thlarau Thianghlim min thlamuantu a ni. Vawinia Mizoram rawngbawlna ka va neihna aw khuang an rik phawt chuan lam tur amaw tia kan unaunu kha a lam reng thin a, aa hlim em em thin a. Mahsela in a rawn haw hi rawn ang leh buan buan thin a. Aw unaunu biakinn ei lam lai kha ka awt viau che in i rawn haw hi chu i van awm lo ve aw ka ti. Lamna te hi hlimna chuanin lam turin nun a khalh a ni. Chu hlimna chu thlarau rah atanga lo chhuak tur a ni. Lam lam sia Pathian thlamuanna chang zo lo te, tawng hriat loh dawng sia Pathian thlamuanna chang zo lo te, Pathian zirtirna leh thlarau zirtirna, Pathian thu awihna leh zawmna lama nun chak bawk si lo te hi a inhmeh lo a nia. Tahana kan inpui hi UPC biakinn nena inkawm char chiah hi kan nia. Ka pa hian fiamthun a sawi thin a, Eh, an thawm a na em ai sawlaia UPC biakinn a lam taima ho saw thenawm atan ka hlau khawp mai in hauh pawh an huai ang a ti. Ka pa hianin fiamthu thawh mi na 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 chu biakinn a lam lam hi in hauh hunah te, hlep ruk hunah te insumna chang hre lo ho an ni duh khawp e ti thin a, a fiamthu thawh nan a hmang a. Mahsela kan ni tak tak ang tih chu hlauhawm a nia aw. Pathiana kan lawmna hi kan nunzia min khalhtu lo ni mawlh rawh se, Lalpa hming far rawh se. Pathian thutakah kan nun hi min ṭhan liantirtu lo ni mawlh rawh se. Chu chu ni Lal Isuain a duh a, Thlamuantu Thlarau Thianghlim Pa ina ka hminga a rawn tirh tur khan. Chu mi chuan engkim a zirtir ang che u a, in hnena ka sawi zawng zawng a hriat chhuah tir leh ang che u. Thlamuana ka hnutchhiah a che u, keima thlamuana ka pe che u, khawvelin a pek ang ni lo, keima thlamuana ka pek che u ti. Ven leh unau te u, Thlarau Thianghlim thil tih theihna, Thlarau Thianghlim thil tih theihna changtute kan ni. Thlamuanna kawngah hian kan nun hi kan insawizawi va tul tehlul em. A man of integrity. Tun tum ka rawn zin a ka lawm em em chu Billy Graham-a library ka rawn zin thei a, ka va tlawh thei a, ka lawm em em a hei. America hi vawi 20 ka rawn zinna ka thleng ve chauh nih chu. Thiante chuan vawi khat nan rawn tlawh a, an rawn post zel a, ke vawi 20 ka zinna ka thleng ve thei tawk a. Pu Billy Graham-a nun hi a ropui ka tih chu. Khawvela ram hruaitu ropui tak tak ten hmuh an chak em em a, khawvel ram 185 ah a zin a. Chung mi ram hruaitu tam tak te nen pawh chuanin an inhmu a, special meeting a buatsaih a. Enge i tih thin tia journalist ho ina an ziah khan, an zawh khan enge chhan? I don't advise them, I pray with them. Engmah ram hruaitu te hi advice ka pe ngai lo. An thusawi ka ngaithla ka tawngtai sak mai thin a ni ti. Tichuan a nun an chhuina enge entawn em em an tih chuan America President a biak dan leh kawng sira mi rethei a biak dan a kha in ang tlat mai a ni. Mi tu pawh hmu sela Billy Graham-a hianin a ngaihlu em em. Thlarau a chenchilh te, thlarau a hruai a awm te chuanin Pathian thinlung an var pawh thin a ni. Krista rilru an lo nei puitling ta thin a ni. Vawiinnia Thlarau Thianghlim changtute kan nih chuan heng nunte hi kan inzirtir tur zawk a ni. Kan nunte hi inchik ang u. Mi an tlai ṭal avanga kan biak dan a dang tur a ni em? Ni lo. Mihring an nih avang hian mitin hi kan zah tur engvang maw? Kan Bible ah chiang em em in a sawi a, mitin hi Pathian anpui a siam kan nih avangin kan hlu lutuk, kan zahawm lutuk. Khami zawnah khan kan inzah tawn ang a, khami zawnah khan kan in respect ang a, khami zawnah khanin kan inngaihlu tur a ni. Unaute u, thlarau a khah hi engtin nge min zirtir? Thlarau a khah dan chu kan Bible ah chiang takin min hrilh. Efesi bung nga chang 18 19 ah, Tin, uai in ruin awm suh la, chu mi ah chuan insum lohna a awm si thin a. Thlarau a khatin awm zawk rawh u. Fakna hla te, Pathian hla te, thlarau lam hla te inbetawnin Lalpa chu in thinlungah hla sak sakin tingtang kaih sak rawh u a ti. Helaia Bible hi Greek Bible ah te, Sap Bible ah te ka va en a, heti hian a rawn sawi a, fakna hla tih hi spiritual hymn a ni. Chu chuan enge kawh kan hymn kan tih reng reng hian chuan Pathian fakna, Pathian thatzia kha ngaihtuah a, Pathian fakna hla hi a kawk a ni. Chuvang chuanin spiritual hymn tih chuan fakna hla chuan Pathian kan fakna hla hi Pathian chunga kan lawmna te, kan chunga tha mi te kan ngaihtuah anga chung chungah te chuan lawmthu hi kan sawi mawlh mawlh tur a ni. Thlarau a khah dan kawng khat chu hei hi ni. Lawmna nun hi i zawng ang u. Lawmna nun hi i zir ang u. Pathian a i lawm ang u. Kan mihringpui te chunga i lawm ang u. Vuivai thin te tan chuanin vuivaina tur hi rawn chhuak zut zut mai ni. I tukverh tin atang khan vuivaina tur kha rawn zuang lut mai dawn. Lawmna nun hi i zir ang u. Pahnihna, Pathian hla te in inbet tawn rawh u a ti. Hei hi Sap Bible ah chuan spiritual psalm a inti a. Chu chuan enge? Psalm bu hi tawngtaina hla a ni. Psalm bu pumpui hi tawngtaina a nih vangin Pathian hla te tia a rawn sawi hianin bang loin i tawngtai ang u ti thlarau a kan khah theihna tur chuan lawmthu sawi kan teimak a tul. Pahnihna ah chuanin bang loin kan tawngtai teima tur a ni. Tawngtaina nun tel lo hian thlarau nun hi a thang lian thei lo. Pathumna ah thlarau lam hla te a ti. Thlarau ram hla te in sak sak tawnin a tih chu enge? Thlarau hnathawh chu thlamuanna leh zirtirna a ni, thlarau chuan hna a thawh thin ni. Chuvang chuan pakhat leh pakhat hi kan in thlamuan tawn thin tur, kan in fuih tawn thin tur, chu mai ni loin kan in zirtir tawn thin tur a ni. Chu chu Kristian ho ringtute thlaraua khata kan lo awm dan tur kan Bible a min zirtir a ni tlat. Unaute u, a va pawimawh em? Lawm chu sawi nun hi i zir teng u. Bang loin i tawngtai teng u. Pakhat le pakhat i in thlamuan ton ang u, i in fuih ton teng u, pakhat le pakhat i in zirtir ton teng u. Cu chuan thlarau kha a nun kha Lalpa ah kan lo cang cho dawn a ni. Lalpa min fek rawh se. A tawp ber ah enge kan hmu le Thlarau Thianghlim a lo thlen khan Pathian thil ti ropui te an sawi. Thlarau Thianghlim an han chan meuh chuan in maw Pathian thil ti ropui te sawi loin an awm thei tawh lo. Thenkhat chuvang chuanin tirhkohte thil tih bungriat chang li ah pawh Setefana an han ti hlum a, tih duh dan a rawn thleng a, chutichuan ringtute chu Jerusalem atangin ram tin an tlan darh ta a, an darhna apiangah te chuan khaw tinah an kal a, thu chu an hril zel a ti. Vawiinnia Pathian thlarau chantute kan ni a, eng chanchin nge kan sawi tam ber tih erawh chu in ekzam thin teh ang u. Tu chanchin nge kan sawi tam? Pentecost ni ah Thlarau Thianghlim changte chuanin enge an tih? Pathian ropui zia kha ni an sawi ni. Pathian thil tih ropui zia kha an ngaihtuah ho a ni. Bang loin chu thu chun aupui a ni. Vawinia nang leh kei hianin enge kan tih tur? Psalm 105 chang khat chang hnih ah min hrilh. Aw Lalpa hnenah lawmthu hrilh ula, a hming lam rawh u. Mitin zingah chuan a thil tihte chu hriattir rawh u. Amah chawimawiin hla sa ul, amah fakin zai rawh u. A thil mak tih zawng zawng thu chu ti ti rawh u ti. Kan inkawm te hianin khawvel harsatna te, khawvel buaina te, tuemaw chanchin sawi ai chuan i nunah ka nunah Pathian hnathawh ropui zia hi testimony han inhrilh tawn teng u. A va nuam dawn em! Kan thlarau tan hlimna, chakna, kan nunah hriselna kan lo chang fiah thin dawn a ni. Hei Myanmar Light newspaper kan tia Myanmar Alin hi kan ramah chuanin van ni thleng nitin a la chhuak a. A keini ral atang chuanin kan sipai ho hi sual em em angin kan hmu a. Amah chu Myanmar a len tarin sa cun kan sipai thil that ti zia hi an ziak khat vek a chhiar paih tan chuanin a a awm ang ve thei lutuk a nih chu. Thil sual ber le thil rapthlak tak tak titu te pawhin an thil tih that awm chhun a kha taima takin an post a nih chu, an ziak a nih chu. Vawinia i nun leh ka nunah Pathian ropuina thil a tia hi uar takin i sawi zel teng u, uar takin i puang zel teng u. Chutichuanin Lalpa Thlarau Thianghlim pawlna leh kaihhruaina thar kan chang theuh dawn a ni. Lalpan a thu kan zat tan a thar in mal min sawmsak rawh se. Amen.